A mak em em lawm tiraw? Ni khatah hian vawi sawm chuang hi min then thei. Muthilh laia mi then a ching ropui si. Nula pakhat pawh kha a lak vak lo aniang. A kut hnung lama suih pah khan hetia ka awm reng hi chuan Kah rai ka la ngai ngei ngei Awi Nangmah ngei ni Ka ti kha min ti thin chu Ui rap tlang e Ui chhiar chi pawh ni lo hi tiang hi chu Chawhman nak laiin darthlalang ah A la in en palh zui tawrh chhel hi a ngai thei ber bur e a hahthlak ve Eric Zodin a comment Va ropui em Mizo history ah a hming a chuang reng tawh ang ka lawmpui zual em em na chhan chu Mizo hming hlang ngei mai a pu khi. Tunlai Mizo te hi sap hming mix kan ching lutuk a, ka lo vei thin. Pathianin min pek bik liau liau Mizo hming ropui leh unique em em mai hi chhuang taka puin i ti lar zel ang u. Hnam dangin lam har an ti ang tih chhuan lam mai mai vanga sap hming kan fate hminga kan phuah nasat lutuk hi hnam dangin min hmuhsit phah daih zawk. A tia Ronaldo fan page tih hianin aw le Eric ama hming hi Eric Zodina a nia maw aaa amah kha Mizo hming lang kha lawm lutuk mahse ama hming erawh kha chu Eric Zodina a comment tu pa reng reng pawh hi aw le an inchhang tawk thei a nia aw tiang hi. Umm hei hi chu englo messenger a fb messenger a nen text na anih hi khawi khua nge i nih hlawm a kha va ti Aizawl zarkawt ah kan awm kha lo tia USA zarkawt ah kei pakhat hian USA zarkawt ah kei kei chu vanram ram hlun ah awii rapthlak hlawm em a in over hlawm tawp. Mizo mipuite chungah uai uai siamtute an lawm. Mizoramah uai uai siamna din rilruk tih kha ania caption ah an dah a. Call me MP tih hianin a masala pack tute khan an hna uluk deuh tawh se. Oi sawi tur hi an lo nei hman reng a mak ka ti e. Nia an uluk deuh angai a boss a bossa hi tam ve em a maw uai uai chu aw chu lo a uai uai tak pawh hi rawn ti tam deuh teh se tiraw tlem hlawm em a hmarcha te kha thak deuh hlek khan rawn ti tawh ula a tui chu tui mahse tlem a ni. Hmarcha kung a lo lang a, a caption ah hei hi king chilli raja mircha bazar atanga ka lei a mu ka lak ka kui che a ni a mahse hei a rawn rah a vai hmarcha te ang chiah in a rawn chhuak daih mai enge a chhan min hrilhfiah thei in awm em pot sawm vel lai an ni sia engvang tak niang maw a tia comment hrang hrang a awm ta a ni. MT Lusai tih hianin Mizo hmarcha dik tak a nih kha, Sunhlu kungah thei dang a rah ngai lo. Deborah-i nuin a comment leh, Kei pawh hmanah sam tuk chinin ka ching a, bawkbawn a rah daih. A nih duh hmel hlawm e. Zote hian an bum che a nih chu tih sap hmarcha a tia nia, ui khawngaihthlak tawp hmarcha te rah teuh mai. Amah chawm thei tur mipa a duh si. Pasala hmeltha vak bik lo amah chawm thei a nei. Zan mut dawn apiangin an pa hriat phak loin a chang chuan hausakna hi ka hua a ti sup zel. Ui thil awm thei ve deuh ni tho ui hausa leh hmeltha hi inkawp thei se chuan duhthusam a nia mahse A theih bik chiah bawk si lo a ti rawh. Hausakna leh hmelthatna nei kawp hi chu mi van nei ber an ni thin bawk sia. Bialpa chanchin kha a sawi zing lutuk a, a thiannu ning khan i bialpa ve kha mumang a ngah hmel hmel nen an na e ui min lo ti ve ang tih va hlauhawm ve mi hian engmah sawi suh aw. A kam nam lu hai deuh phial phual mut chhuak tawh bawk si khan en chiang mang lovin an kohhran group ah zanlai thli film video rawn post tawh ula a va ti mahse an lo fel hlawm em a ani chu pavalai member ania an lo ti tliar tliar awii nachin ami khan. Awii inthlahrun awm ve khawp ang a tih chi loh em mai rui chunga thil tih chu maw rui hi chuan engmah tih loh tur a tha lo. Mobile dawr a rawk ve a la seng si lo a ui lutukin lak bang phone tha deuh hovah khanin selfie khang lang a an man phah daih. A mawl lutuk a hmel kha chiang tawkin chuan a chu a phone ruk bang ho ah khan a awm a amah khan awii awlsam te khan an hre chhuak i hre thiam em a ruk ru mawl tak a ni hei chu maw fin a ngai e tunlai ruk ru phei chu fin a ngai tawh lutuk. A rui awm mai mai city bus ah a lut a a hawi vual vual a inleng kan va nghah ve a ni duh hmel lutuk fiam thu lovin edit thiam ho khan ka sam chep chawp hi hei aia ngil deuh leh kawi deuh hlekin min lo edit sak deuh ut hei hi ka chhiar tawh hi ka hmeh lo la za reng a nih hi a t-shirt ngai kha a ha ngun lutuk a. Doctor in a chawh te emaw an tih sak vel ui mipa hi chu a ngai an ha nasa em mai hei chu kar khat an ha thin a a in rawk khan lak tur ngang hre hek lo chi tlem a liak a. Tui a inzuah a chhuak leh ringawt Awi ka nui a zel chu a in rawk khan lak tur ngang hre hek lo chi tlem a liak a tui a inzuah a chhuak leh ringawt Awii a en thli thlai hmasa lo maw ni le aw a khawngaihthlak zawk e. Library ah a va lut a, librarian hnenah mahni intihhlumna lehkhabu in nei mial em va ti duk duk a, librarian chuan a lo melh run run a, tunge lo dah let leh ang a lo ti hmuk a awi a dik lutuk mahni intihhlumna lehkhabu in nei mial em a tia an thian chuan intihlum zel a ni e tuin nge va dah let leh ang a. Nei ngam chi kha a ni lo hrim hrim ka ti ang kha maw a hrim hrim in tu nge a ziah pawh ziak tur awm ang an intihlum vek tawh ang chu mahni intihlum na lehkhabu kha intihlum tu te kha an intihlum vek zel a ziak tur an awm ve lo tha lo tawp kha kha chu tak tak in. Addict pakhat pawh a pa in chartin hi engzat nge i put zawh ang a ti a ani chuan a ruk lovin pakhat a rukin pathum a rukin a ruk loh kha chuanin pakhat chiah zo a ruk chuan pathum mi ruk ru ho awm dan kha ni ve hrim hrim ta maw. An that chhe mai mai doctor in exer la rawh a nih loh chuan i thau lutuk a tia F B ah exer lak sa zuar duh in awm em a ti vel umm ho e ka chu nui thei lo. Sangzuala rui lungpuam chuan Pu Zaiawna'n nupui a neih hnem teh reng nen kei ve zawng dam chhungin pakhat pawh ka hmu dawn lo a nih hi an tia umm Sangzuala Sangzuala hi chu kan fiamthu a tam deuh kha a ni ta maw ani pawhin mizu heh deuh kha a nia a sawi tur awm tak a sawi Sangzuala pawh hian maw. I zakem a Kha tikhan min ti bam saw In ti bam chi ni lo I dam chuan nuthlawi rim rawh Behliang chhip unit TKP tih a intar a comment pakhatah A va mak ngai ve. A kal apiang khan va rim sak teh u khai. A kal apiang in va rim sak an ngai. An zu in na nei tunu khan zu fun khat rawn dah pah in this is the question a rawn ti deuh chal a. A ngaihna an hre lo lutuk an han zawt chiang chu. Hei hi a zawhna chiah a tihna a lo nia This is the question Ui a nih duh hmel lutuk Question tih kha zawhna a nia a a nih chuanin a zawhna ang khan a hmang a ni mai a ni a hmang dik thlap. Thik thu an chhe mai mai. Lalbiakna kan pa tih lai kha an nu sawi ve an phal lo a. Over e. Ai aw khawk lutuk a mak tawp. Thianpa nga tinge damdawiin ah i awm a? Transformer ah ka hnap ka tat a a ni thei lutuk hei chu a dik thei ahh nga tinge leh lawmi tih hming pawh hi nula senior an nih zel le an ni zel lo a. An zei lo mai mai chance nei turin a thianten an thlah fal a, darkar chanve an awm hnu khan a bialnu a rawn ti tau chhuak a, ngatinge an lo ti sap sap nui ruh ruh chungin ka vawi ka bar a thing eeeee. Ka hre chhuak che. A thing. Nula ka chhiar dawn a dang. Nula senior pawh amah chauh a awm laiin misual thawm dim deuhin an lo lut a, thutthleng ah a muhil der a. Thil tha tha lah a thawm dim deuhah an chhuah dawn lai takin zawi sap hian pawngsual dawn lo ami an pawngsual dawn lo ami an lo ti sap a a beisei an ti lo reng reng a nih duh hmel lutuk e ka khawngaih nula singa hian pet thei tawp. Nula senior pawh a leng chhuak tur kekawr a tawk loh pui. Thisen kal zam lang that khawpin a ha a. Thiannu a hreng na lo che mi tiin an zawt an zawt a. Na chhawkna ka ei hmasa thin alawm zuk ti a. Rap thlak Na chhawkna an ei hmasak tawp chu a. Nula senior a ni lo ang a tunlai tleirawl a niang hei chu. Free kick pet te kha an inla thiam mai mai. Lehlamin free kick an hmu a. Khawi ka lo pet sak ang che u, in pet goal lo palh ang, in lam mas a a lehlam pawl te pawh pet sak a tum tihna a nia over deuh. A senior tawh lutuk a, a pa pawn a pi tawh a senior tawh lutuk a, a pa pawn a pi tawp a pa hi uang thin alawm. Aw hriat chhuah nei suh. Aw smake a mukbang an comment na anih hi a maw sai lo tih hian a comment. Tunlaiah chawhmeh man to tawh nen helper pawn zanga sawmnga te an hlawh tawh a hna te va thawk zawk la eng nge maw i thawh thin le a lo ti a comment ah. A sual zia hi a smake hian a comment. A hre lo tawp anih chu a. Ai smake an a chhang alawm hei. Ih maw chaw ka ei. Ui a chhang tha tawp. A inrawlh lohna turah a inrawlh tlat. Umm dik chiah chhang tha alawm kha. En teh u keini chu maw kan naute hi thla nga a ni ve tawh a, a nui ve ngai lo reng reng. Zingkarah thawhpui peih loh deuh chang hian thawhpui nan a rawn nui ve se a, a duh tawk daih zel ehe. Nileng te a daih thin zinga a vawi khat se hian a rap thlak lutuk an naute chu. Chuan kan lawm ngai lo emaw in ti ang e. Naute lawm leh ben nasa lutuk chhungkua kan ni a nia, a la nui ve mai ang an tia chhungte hi chuan a nu ber hi a ruk te in ka mang ang deuh tawh a nia. Tiang chu pakhat tal in hre ve em tih khanin a post a nih chu mawm. Pakhatin a lo comment F B a post kha. Tetei tih hianin S_B_I a thawk tur a niang a pet lutuk a hei chu ka inthlahrung mahse kei chu hei chu S_B_I a thawk te S_B_I a thawk tur a niang S_B_I a thawk tur dik tak an nupa. An nupa kawng sira an din laiin nula hmel tha deuh hnute lian tha zet mai hian a rawn kal pel a an nu chuan a lem a ni hrim hrim a lian em mai a ti sap a an pa zawk chuan a lem a ni lovang a pianpui ve reng a nih ka ring a lo ti vat a an nu chuan rangka chak beng beh pianpui hre ngai lo a ti ta daih a a thil en an thil en a inang lo a ni mai a ni awii pakhat chuanin hnute char char a lo en a pakhat lah in rangkachak thi daih. Mipa thil en thin a hriat a nih kha. Mipa thil en leh hmeichhe thil en thin kha hei a lo hrang lutuk. Mipa mipa chu e a fuh an fuh chat mai ni. A point ah lut. Mipa chu point ah an lut nghal chat mai ni. Point ah an lut nghal chat zel a bet tlawk zel. An bet tlawk zel a nia aw. A point ah lut nghal chat. Awmpui tur zawnna leh chhanna tih FB group a mi ania. Kan awmpui nuthlawi hi Sunday ah chuan len chhuah kan phal avang hian zu beer a rawn in rui haw ziah mai a. A WhatsApp message ka en sak thin a. A len chhuah huna sex an hman dun dan leh hman tur chungchang vel hi an inhrilh vek zel a. Ehe. Han tih vak dawnin inchhung chet velah a fel tho sia engtin nge maw ka tih ang le thiante u tih khan a post a. Zawlnei a remruat ah hian a comment. A ka kuk leh zel chu lo buaipui ve lo ula. A dik ve tho bawk si. Sawi tur te hian ka thei ania. Aw, a chhang dik tho bawk sia. I ninawm em ka ti ang sawi suh. Zanina ka rilru a awm mai mai chu ar hi pahnih vulh ta ila a hmingah pakhat leh pahnih phuah ta ila pakhat kan tal pawhin pahnih kan la nei ang a a vau ve a pahnih kan tal pawn pakhat kan la nei dawn tho a a hlawk phian ka ring tlat a thil ngaihtuah peih deuh a nia hepa hi. Khatiang ngaihdan kha a awm thei tak tak alawm. Aw hetiang anga ngaihtuah chet chet na thinlung hi awm ve thin lawm thil hi maw. A dik ve tlat kha chu. Dawr nghak tu ni khua lo tih kha a caption a nia. A customer pakhatin zahnih sawmnga a ba a, cheng sawmnga hi ka lo pe hmasa ang che, cheng sawmnga hi ka lo pe hmasa ang che tiin a pe a. Cheng zahnih sawmnga atang chuan cheng sawmnga chu a thai chhia. ta a chuan a ngawi deuh vung vung a cheng hnih hi chu ka ngaidam mai ang che an tia hausa har ang zahnih sawmnga a zahnih sawmnga a sawmnga lai te kha a tai chhia cheng hnih chiah bang be thei tur apiang a ni hei chu a kawt chiang ngawt ang. a caption chu a duty erawh a va hlen tha em salute zuks tih kha ania a khuang vuak zan ania right na atang hmanhmawh tawh lutuk inthlak hman tawh lo hei a tak tak a nih hmel bawk sia mak lutuk asin hei an right na a an thawmhnaw hak zawng zawng nen khan khuang a vua. mak bawk. A hmanhmawh tawh lutuk tih na ania ang. Mahse a duty hi hlen hrim hrim a tum a ni hepa hi maw. Ngaihsan awm riau a nia. Nia. Driver ho dul kiar chhan in hria em? Kal ang ule an tia an thu daih zel a. Aw driver ho hi chu dul kiar tur dik tak thut nasat lutuk hian dul a kiar duh. Aw an in ei puar tha bawk sia maw. Umm chuan ei teuh chuan kal ang ule han ti an an thu chawrh zel a. Exer lak awm tawh lo in sawh Umm an la hman lo an buai ve em alawm. Awm ve lutuk hei pawh hi. Ka zak lutuk, ka star pa hmaah ka vawi palh. A ring satliah lo, a la uih em em zui thih daih mai ka duh a. Ui, ka zak dawn e keipawh ni ila. Ui, i tih ziah kha nang phei chuan. Ui, engtikin maw i zak thei lo. Ui, star ka neih ngai ka hre lo reng reng, i zam lo, i duh duh phuah suh. Oi a en lo a A ninawm thil ho mai mai sawi suh ka hre lo chu tia. Ka en lo a ka tunge kha i lu a bawm thi tu pa kha. Ui i zakem amah nen star ka star lo sawi tawh suh ka off dawn. Ka chhiar dawn. Pasal ka neih hun chuan aw ka chhip chhuan ang a ka ti duh hmel lutuk cheng hnih thir ka dawl tir ang awi ka ti duh hmel lutuk pasal ka neih hun chuan aw ka chhip chhuan ang a cheng hnih thir ka dawl tir ang. Ka nei dawn hleinem. Idol a tel hi ka duh ve viau a, mahse city bus chuan zak tawk lekin ka lar ang tih ka hlau bawk sia, rilru hah. Aw kha khan thil ni thei alawm. Umm kei chu engmah ka zah phah lo ang. Nia ai hei keimahni ah chuan a ni chuang lo ang a, mi tam tak hi an awm. Nia khatiang khan awm dawn tlat. Ka chhuat nawt lai hmel lang cheng 20, hmel lang lo cheng 10. Pay ti hlawm reng mai dik chiah tunlai chu FB ah ui inzuar hin tam em a i hre em? Chu chu lo ai maw hmeichhia hi ai an that chhe hlawm lutuk hi lo. A keipawh ka video chhiar lai hi ka hmel langin cheng zanga hmel lang loin cheng 2 ka ti ve tawh ang. Bro, ka naupan laiin building atangin ka tla a ti a, ui leh a va pawi ve i thi em a ti a, ka hre tawh lo ka naupang lutuk a a van buai thlak tak a thi a thi lo la tang zuah zuah chu ni hi. Mawipuia te hun lai ni awm. Ui kan naupan lai story sawi tur tam lutuk. Aw khang vel kha nia phuah chawp. Reporter, Nupuiin chhuat a nawh laiin a pasal a lo vei sek. A ning lutuk chu a nupui chuan a pasal chu a that hmiah mai a ni. Hei, hei an inkawt a hi kan ding a, ka bula hi police officer a ding a. Ka pu, a nupui chu in man nghal a mi? Tia police chuan, La man lo, an chhuat a la ro lo a. A chhuat ro lo chunga va nawh a va tei sek chuan a lo that leh dawn a hrethiam em? A den e nupui hi rapthlak mah mah a ni ti mak e hetia tuma ngaihsak leh bengkhawn pawh hlawh lem lo a mahni chauh a han awm takah chuan hmarcha te hi a thak bik riau ui ka inhmeh hetia tuma ngaihsak lo leh. A ni lo. Hetia tuma ngaihsak leh bengkhawn pawh a hlawh leh em lo a, mahni chuan awm takah chuan hmarcha te hi a thak bik riau mahse ka ngam lutuk kei chu ka ni lo ni a dik lo tlat chu maw. Number chu phal tawh em kha va ti a, a reply lo a, number chu pe dawn em va ti leh. Eng number nge i duh lo ti? Aadhaar number a mi va ti Over ve phone number ka tia tih kha awl dawn awi ka ti ve ziah tawh dawn Aadhaar number a mi lo ti thin ila awi that dawn phian hi. Number chu tih ringawt te chuan eng number ber nge an sawi hleinem tiraw. Lawmi 22 ngaihthlak ngun deuh chuan Sangzuala tih hming pu hrim hrim hi ka hmu ni khua lo zo vek a ni dawn lutuk kan fiamthu a tam lutuk a kan thianpa Sangzuala kohhran mi em em pawh ka hmu ho zo vek tawh ka khawngaih a ni duh dawn a ni duh dawn lutuk keimah vang pawh hian Lawmi tih An an hming an hriat pawn an nui nasa mai thei e lo ti ve ringawt ai a ni a ni dawn sang zual a tih hming pui hi kei pawh ka nui an ti za vek. Doctor pakhatin kan veng pa kha tui in tam rawh hriselna tana tha a tih sak a, khami kha a hre reng a, a thianpa tui tla kha lawng chuang chungin chhan turin a va kal a. Chhan mai lo a en vung vung pah khan thianpa in teuh teuh rawh hriselna atana tha doctor thil hrilh kha maw a ngai pawimawh lutuk a tha lo e khang te chu a mi card khelhna ah Intithiam tawkin a lo sawi zuah zuah a, current a rawn thim thut a, a ri bur a, a rawn eng leh a, a hnar thi sungin rinhlelh deuh chu ka nei mawle a ri bur a, eeee a lo trick vel tihna ami eng nge awm zia a lo inrawlh nasa tihna a niang. A in la pa leh mai mai. A fapa kha a thi a, Mama rawn tho leh teh, nang ang rual ka niin ka thi ngai lo. Awii nang ang Mama a fapa a thi a, Mama lo tho leh teh nang ang rual ka niin ka thi ngai lo a ti. A mang an thlak e. Siamsiami leh. Pu Piangtea chira an repna vel kha ania maw khami vi khami thlalak kha lo lang a bal nuai khan comment kan chhiar ang. Buichali kawngpui a that phah ngei beisei ang tih khan a comment a Pu Piangtea'n a rawn reply. Street wear Aizawl Vaivakawn opposite zone A van mak em em ve Ka chhiar dawn Street wear Aizawl Vaivakawn opposite Zoti Bakery Bakery a thawmhnaw man tlawm tha si Bakery ah thawmhnaw man tlawm tha si an khawl reng e lo dawr ve Ui ka awi thei lo reng reng enge awmza. Thil hrang hrang a sawi street wear Aizawl Vaivakawn opposite Zote bakery bakery ah thawmhnaw man tlawm tha si an kawl reng e ui mak em a inpersan ve em mai hei chu teh daih chuan a ti pakhat hian u Pianga rawn reply dan chu sial zuk ui a dangdai ve hrim hrim alawm u Piangte hi chu ka lawm tawp a maw ka hlimpui thei teh mai a nia. A zai a zai dam ka tia maw kei chu ka khawngaih thin. Nia zai dam i. Pathuama pawh a tlangval laiin khawhar in ziana kekawr bul thawl nuam deuh hek hawk haiin a mu a, zan laiah a harh thut a kekawr chhung a zen ruk ruk a, kut leh ke a lo nei si. Min rawn nghawk harh thianpa hei naute te reuh te ka nei ringawt a rawn tia kan han en chiang a. U chang lek lo niin ui ui rap awm em mai a tiang thil awm thei a ni mi ka rap ka rap lutuk a hei chu a rap awm dawn lutuk u chang a ni chu u chang. U changa kah kuk a awm. A kah kuk ah lo lut tihna. Ui ka rap lutuk a. Pathuama bawk ah two wheeler walk a hawn lai khan a kai haw deuh an nu in a lo hau. Ani kai phur deuh khan haw rawh a ti ngawt pek a, an nu a haw tak tak. An nu in a nu leh pa te in a va thlen chuan Pathuama a lo nui sung a, ih leng hlek ila mi hi i rawn zawng a an lo ti a, an nu pawh a tum nui put put ringawt a zei tiraw tih chi tak a ni. In pa hrilh loh. Pathuama bawk Christmas laiin thian hoin kan ti ti a, December ni 31 hi kum thar ni tiraw an tih chu thutak har tak a ni. December ni 31 kum thar ni tiraw a awm ve e a ang lutuk asin. A awm lutuk. Pathuama ganza rui pawh thiante nen an thut thap laiin a rawn nui vur vur a, ka a lo tiraw an rawn ti a Pathuama mi zia tur rawn lang leh tawh Sangzuala thlak tu tur a niang. Pathuama zu rui tlawh kual chiin a rui thin a Pathuama zu rui tlawh kual chiin a rui thin a a tukah nilengin thupa chawia kal kual a ngai leh ziah a rui apiang hian mi tlawh kual a tuk a va buai thlak dawn ve umm a insiam char char dawn a ni heh ve ang reng dawn bawk sia maw Pathuama zu rui che thei lo pawh. Intiharh teh an tia, ka thi lawm an tia a pawn thei e, a mak a mak hle mai. Ngopa lam atangin kan lo thawh ve e, pa pakhat hian vaimim zung mam zia a sawi a. A mam lutuk a, mawngkua a hawlh luh pawh hian a hriat loh reng reng a tia. A bula thu sang zual a bawk khan ka hre thei awm em mai, han hawlh chhin ula a ti a, a bungbu ta kut mai a, kut zung chal chen vel a hawlh lut ta a tia ring leng lung hian hawlh rul e an rawn tia hre thei bik lo hre thei bik lo chiang a tih ni hi Sangzuala hi chu. a lar tawh hrim hrim a maw kan fiamthu ah hianin umm vaimim zung a hrim hrim in alo alo mam vek tihna a mi whatsapp group a chhuahsan tur apiang kha whatsapp group a chhuahsan tur apiang kha voice chat a hmet ve ziah amah hi buaina ral lian a. thiam lo luat te pawh a ni ve thei a a thiam lo lutuk na lamah a nih dawn hi zawk a patling ho tih dan alawm patling thiam lo deuh hi chu an buai ve thin alawm tak takin. Number chu tih khan a va text a, number chu va ti leh a pe chuang lo maw? A lo reply, Hmeichhia ka status leh dawn chuan ka hide tawh ang che Ngaw hmeichhia hmeichhia a status apiang khanin number chu lo va ti zel a nih dawn hi ui a hawi hil ve chiang a nih dawn hi maw hei chu Mamawh ve lutuk ang kha a nih hi. Lawng lawng leng lem a lo lang a 32 k fix lo document clear tunlai khaw awm dan nen inchhir lo ang a ti pollution thlengin clear lawng rawn par par ang a mawi a dik dawn lutuk lawng kher kher chu maw awii khawmualah chuan hmanna chu vang ve ngawt ang mahse tui chungah chuanin a tha leh viau sia that chu tha viau document clear leh nghal. Hun a liam zel a, kum a tam tial tial. Dik tak chuan hun kan nei tam tawh lo ve a ni. Chutih lai kara Hi tih te, eng nge tih te, tih te, chhe lo ve tih te, khal ve tih mai mai te hian be tih dawng. Awi ni duh hmel lutuk. An zingah chuan i tel i tel ngei chu. Keimah chhiar tur dik tak lo ka chhiar nawn sak leh dawn e. Keimah keimah ta angin kan chhiar lawk teh ang. Thurawn keimah thurawn phuah chhuah ang deuh khan lo ngaithla rawh. Hun a liam zel a, kum a tam tial tial. Dik tak chuan hun kan nei tam tawh lo ve a ni. Chutih lai kara Hi tih te, eng nge tih te, eng nge tih tih te, chhe lo ve tih te, khal ve tih mai mai te hian bei a ti dawng. Awi a inhmel lutuk. Awi a dik tak tak tawh ania aw hre teh u. Ania aw ania lawm. Hre teh u hre teh u a dik tak tak ania. Bei a ti dawng tawh khatiang khan maw. A tha e. Pasal taka za. Pasal taka za ngai tawh. Pasal taka za ka ngai tawh. Pasal taka za zawn a ngai tawh maw. Vanlalpianga hi a va kal a ngai a ni. Khawiah nge a va kal a ngaih chu in hre vek ang chu. Tiraw i hre mai ang nang. Vanlalpianga hi a va kal a ngai a ni. A vlog a ngai maw? Ka hre ran mai a, a va kal ngaihna kha chu maw? Sawi lo mai ang, an hre vek ang ngaithla tu ten. Mi mi chhungkua kan ti buai mai mai sawi lo tur ka ti ang. Awle tikhanin tun tum video chu kan duh tawk rih phawt ang a, a buai thlak reuh lutuk a tun tuma ka nuihpui hi ka cousin a nia, ka ni fanu a nia, amah Aizawl ah a awm a, keimah Saitual ah ka awm a, hei phone call in kan bei ngar ngar a. Kan awm dun hunah kan rawn nui dun dawn a, ka nui ka nui a za thei lutuk keimah hi nui ka heh lutuk min nuihpui rawh a ti char char a maw chu phone call in ka beihpui a mahse duh tawh sam lo reng duh chu sam in a tlir lo hrim hrim a mahse a hmun a awm leh hetiang a i phone call chu in ang lo lutuk a nakinah Aizawl ah ka chhuk tep tawh a ka chhuk hunah ka rawn siam ang a ani hi mi min nui i za mi nui bal ve tho ania maw tikhawl teuh dawn tiraw. Ka rawn chhuk hunah kan tawk kan nui dawn a ka rawn nui bal em em ang tih kha ka rawn sawi lawk a ni chu chuanin July thla hma ka birthday hma a first zing ber lawm an ka sem ang ka tih kha ah a first zing ber kha Kimtei kha ania vawi sawm lai kha first a chuanin amah khan G pay number min lo pe se pawisa tlem te ka neih ang tawk kha ka lo pe ve dawn ta a nih chu Kimtei guite ka lawmpui e i G pay number min lo thawn dawn nia aw WhatsApp ah khan lo like sak ula khawngaihin. Like kha pawimawh ve maw?